Helpline TV channel karon le ta a hei tun tuma ve thung chuan lo thlin dan thil pakhat karon sei ve thung dona ilo hlok pui ilo tangkai pui lengi ka bai sei ya chuan he channel hi tanamal som na ani thainan le ilo mang tangka zel thainan tu sa na ka hlan che ya I hei mihring te hi I hun liam to nu kan thlir le thian in sir na don kan nei thrina chu in sir na chu kan hun tha le I tha kan khora zawzai kha ni ya I chuan thil pakhat atangin adanga kan pakaya I kan thil ti lai zofel main thil dangin ril ruan la penga atopa chuan I a engama ma ka hlotling si rawin thil tam deuh bul kan lo tran to thiani chuan vai khata thil tam tak ti kwal teuh hi azafai lo chamna ni ti hriat turani ya chuan thil tam ti kwal teuh lovin thil pakhata I kan thi le thau zong zong I bei tai la tuna hian I khi ta kan dei toang chuanin I hun tha kha oi em ani vai khata thil ti teuh lovin thil pakhat zela chau hianin focus la chuan flow na kha pede izok to na ro ni ya I achan chu vai le khata kan ti teuh khan le lukwai peng tu atama ei tun la ya I thil tam tak kan le lu pot penga I lekha intezer chungin phone le social media kan oma ka thola in Facebook WhatsApp lama I mishang takpula kan lai poin phone khoi kan thlang jok thina I chu kan phi boi chang lai khanin nikhat kha aloran le tamai thiani chuan kan rel ru ka mun tina oma eng ma ai ma kan lo kin thai talauka a ni ta thiani chuan iril ru la peng tu au min I thil ti tum kha I za I pe thai lawa za pek thai lo chuan lo cham I tala tu thiam lo nge thai to bi chhualo chuan midang tu nge dam turom mo atopa tuar tu chu midang ni lovin angma khai ni chuan thil ti tau hi hun khoran na ani mai ba ka I chin dan thalo tak zirna ani ya I ti zel chuan akina I kha chin dan kha ngai nei chawanga kha nin lotin na kha pe thei don lo chani chuan kan tel ve lawang ti hlawna an chi hi enge takhian kan nei thina mi ti ang zel kan ti ve lo chuan kan tun la lo pi hei thil seng an thado pi kang ti hlawna kan nei thina I maro chu mi ti anga piang ti ve zel mi hlotling le thiam hi an wang khop meya mi ti ang ti ve zel hi he mani ma sona tan hun om lo thina ni chuan hlotling tu chuan thil pakhata I kan rel ru le kan hun hi kan pek angaya I hei mun tina in the dar a in mun khata the top chua hi chu ale tam takin an hlok jok riani chuan arwala thil tam tak I hlotlin thaianga in hriat chuan kha adik lawani chuan I thei don lawa pi pa ngai chuan an thei lawani chuan hlotlin dan kong poimo em mei che thum garon soi dona I apakhana chuan ini man dan tu ruwa man lok thin ro ti hi nia poimo khap meya ini man dan tu le ithil ti tur ama tangin lo duan lok thin la kan tam takena pui don che ya chuna pahnina chuan vai khata thil pakhat chia ti thin ro he pai ka sai tawng kha nia zinga tangin iti tur poimo pera tangin tantala iti tur poimo pera ani angin I tha le zung se na per turania I zomeu chuan dareng za po lo ni se ni chun lotling ani to thawani chuan hunin nei tlem chuan mila mu thup line thoma zir thin na thop mai chuan apathum na chuan thil pakhat zo huna adanga in suan a theyanga I hai thil poimo ti tur lom line ol sam le nuam chu I pumpel ri tala I aol le nuam chu I chang ma sedon amaro chu enge kha takha I enge mitam takan hlotlin thei lo na chan ani ya a har lem han line nge kong ol an thlan thin wang ani ya chuan I thil poimo ti tur a zo ma chu I thil danga pakai ri lo lamo I pakhat a zo huna atanga I kai sel ta la ka khain lotin na te don chani chuan topna na kan chhedu chu tun tangai huni kol mai chuan nakina ila tur don ni ti hriala chuan I ishing nuna khanin inge kan nuna hianin thil hlotlin tur pakhat ka nei enge thil zirtu ka nei ti khain chut neu thin la chu I ti lotin zel chuan I puitlin nuwa raila seng do ni chuan tun tangin inun thlak dang lami tu chuan I thil pakhat chau ti zirla sei tuang khan arwala thil ti tau hianin hlok sok eng shama ila I huna lo reya ainga ma kha thiam chiang tatak silau khanin minom tir theini chuanin I tunglu takin lo omla I hun tha nei chun pathianin apek che kha
trăng cái takin lo mane tum zel to nia ole sir tu zong zong te in sawa in mangtha hun manung leve kole